video chan tir lama chuan hmeichhe naupang pakhat hmel tha tak leila naupang tak hi an lo cheya ama chuan che thiam ati em maya chuan chulai room chu lungoi tak chuan chhuah san ta a mipa pakhat hmel sual hmel ve tak hi ron luta zu te chu ina chuan chu naupang te chu kawr phel sakatum ta a chu naupang chu hlau le thlabar em mai na tlan chhia a van duai thlak takin an man ta thawa room pakhatan kal nana an vota ship me an soi set shipa sore huna chwa chu du em me a chan pui tu tur a zon ve po chuan in chan pui tu tur a hmure re lawa chu tianga auri te mi chan pui di la auri ti chu an han sha chuan an soi sale ship me china ni hi chu chaw ngei ta a chaw em me a tha po eng ma nei lawani ama chuan in chaw alo kin saka ma se thinrim min chu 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 pai bo a ain chil em maya chu ta chang chuak tur chuan chakna ane nga ya chumi tu chon chu ei chu ngai ni chwa ta chu ti chu ei ta topa a hun ma sa kha thirela ani hi me cheno pang nepal khwa me ni a bimla ni he an khwa chu nuam ve em maya apa hi rin tla halo em maya zu in china ni a anu hian boy pui chot hi ngai china zu hi adu em ani nu tam tak te angin bimla nu po chuan a phanu chu thataka lekha zira mi hlo tling tak ni chu adu ve em a nikhat an khwa a party an han nei chu pecha pakhat ama chuan an phanu bimla chutmel thati em a an bula chuan I khopuya karwalin local se ain hlo na tur thedem ka sha sin ti ina no le pa te chu a han shila a min the ni nge yang le churai hmuna chang chuan an chuak ta Nepal chang chuanin India ram chu an pan tangat nga ta ti chuan joy in an thleng ta a amai chuan bimlai chu churai hmuna chuan da a room pakata han kal nana chulai room chu ti fai tur mo te thia ati fai veka ati fai nu po chuan room chun lo la hong chuang lawa chumi no cham bu hi la a han thole chuan thil ei tur chuanin a chhuaka kong khar chun lo hong ve ta ni thil ei zo chuan moi takin an cheya ti chuan thil thleng chu khatiang kha kan share vek to kha moi takan che nu chuan atlan chuak kha ni a ruman kal nana a chaw de po ati bo a ril chap takin omani kha foi khat chu bimlai chuanin Sophia hi mu a Sophia mitlak ei tum chuanin thil te chu a han titla a Sophia chu muta nge thla chu han lak saka ma se van doi thlak takin man le ta a camera te chun ti chha saka bimlai po chu an sei sale ship me a auri po chu Sophia po na shi theni chumini chang chuan ril cham em le zwara chuan theitu hin pichina chu thila in zo a han har chu khuma an lo thlunga an po swal zui chu nia ni tin main ti chuan su theitu chun India Sophia po chuan a thil mu chu newspaper lama chwa tuin a han ngel hloma ma se churai mi te ho chuanin newspaper chwa chi ja sa ngani lo tiang hi chumi tam takan oma chu wang chuan thala kha delete la ti in shila bimna chuan shi oma ti em ya a na chu aning em a ama chuanin bimla I tho na sata puisai hlo tam chuan la changhani chuak thei mai the nia tia chuta chang chuanin ama chu ain ti pachanga tin mei chuan mi pachang shangin an mut puita a voi kha chu in chunga hian a dingoi vongvonga zalen ve chu achak em maya chutia ding reng lai chu Monica chuan lo hmuwa in ti hlum tur mo ti a achana topro ti in a shil nge na chumi zana chuan a hlo tur te chu a han chuta ni songa pasari nuwa ko ho thei don ti hlim takin a hom a han oma ma se bimla chuan eng tiang po in tum mala I chuak thei chong lawang chhai tumani chuan nung chungin an phumang che ti na shila ala thong emema a hlo thon ti zwal tu ta chuan chumi a thil shil tu ka chuan pechi pakhat anung chung an phum hi hmuwa aril hi cham thei ememya marcha te hi ei top zela ti chuan ai shai por ve mai zel ni tikha chu bimla hianin ama thil sukra hi hmuwa steel bar chu ati koi vek ti chu hmuwa makati ememya angai to na omsui vongvong ani in leng an nei lo la chuan nom hin ti ve thin em a
an lama anin fiama zan khat chu an mi khwal pa chuan Monica chu moi lo tak hianin a umpuya chutia atikwa lai chu bimla chuan a mu a chu palu a chuan a vota ship meya ti chuan chu ta chang chuan bimla le Monica chu thian tha kan lo ni ta a zan khat le po bimla tan chuan zan special takani biba pakhat chuan a mutpui do na moti ama se suta chuan thlamo takina mutpui ta zoka makati em maya Monica bula po chuan a shila o he hi ilal papa to chu ni hi chhuami a song chetin ahlim ve em a Monica chu a chuak ta deya Monica do ve deuh tu mi ba pakhat hian Monica chu an ina a hrai ho nona ahlim em maya chumi zan vek chuan bimla chu sap mi ba pakhat hianin aleya zan ompuya tan ti in ti chuan ma se business card a pe a police en ron kal chuan pengcheng lo chhuah vek to nya chuan he hi ka business card ani ati in a shila a to loka chuan Monica chu ron ho a alo dukcher churin alo thi nei noi meya na tinge ti an zo chuan ama chu abial pa chungne chuan alo she chiangan lo du ho lawa chu mai ni lawin HIV ve ti chun shi ve zelta Monica tan chuan puisa chu bimla chuan a han khon khoma tam tak chu mu ve ta ma se Monica chuan chu adu ho lawa bimla chu ama phana ta na pele ta veka anin chen shat na hi het nge mai a business card chu an pi ber chuan alo shet chhuak le ta si a chu te shat chu a mi a ho lai chuan police sun ron thleng ta thut mai ma sen bi ruk tira tu ma beng cheng su din an ko thervel chu a beng chen lai ta ka lo ni a thompo chu police te chuan an shibak lo ama chuanin TV aina tlan chho dan tur shi chhuak ta atlan chhuaka ma se an lo man marcha asia wang khanin aphu ngala atlan le ta chara ti chuanin mun him taka muta surai mun su naupang nu le pani lote omna lo ni a ti chuan takin oma police te ho po chuan chulaya an me chinaupang tiral thin te chu no shia a an man khom ta veka jail an tan tir ta veka ni ti chuan an ni ho chu hlim takin an oma zalen takin an oma an thom no chulai mun an hak thin te chun haral ta veka chatakin an om ta ni Mela môi he sen ka hay lo ve zun in zut ve ma se ka tan chu he